Ka chinera ka lo lom le vek ka cheu khong in like le subscribe kha milo me sak ve sham don nia vena kan movie recap tur hi sang ni somni pahnia ti chwa animation movie Suzume ti ani movie in channa chuan Suzume high school second year zirlai mumang chu lo langin amumanga chuan atet lai alo huwa ama chewa lo min anu chu alo zonga ti chuan aron har chuak hlola anu te chu ron aw longin a thau to em ti chu alo zota Suzume hi anu te nen an cheng ani ti chuan school kal tur chuan a cycle chu khalin akal ta a khonga chuan mi pa pakhat hi tokin chupa a hmu chuan hmel tha at ti hleya atlam pel che tia chuan chupa chu dingin Suzume hnena chuan chulai hnai vela chuan mun cheto a omle omlo alo zota Suzume chuan nge na shilo tak hian lo ena chupa bok chuan kongkhar azon thu chu alo shile a Suzume chuan ampia lok tlanga chuan khorau san to a thu chu alo shila ti chuan an school lampan chuan atlan le ta masi Suzume chu thil engmun hian ariru chu akap tlat maya in herle in konga atopa kha vizong turin atlan let le a amun ko hmu na kha vathengin mase khapa kha abamule thei mei to lowa le mai atum lai chuan apia loka kongkhar long chau loading chu ahmuwa konga atopa thusoi kha shitswakin chu kongkhar chu va enchian atum ta a kongkhar chu hongin achunga chuan hundang dei alo oma arsi te chu alo petuara Suzume chu kongkhar chunga lu tum chuan akal ta a mase chu huna chuan lut theilawin kongkhar le lama chuan akal tang zel maya alandan chuan kongkhar chunga thil om chu a hmu theya mase akal theilo ni na lang ti chuan chute lu atumna lama chuan abul loka zote lunga siam ni om tak chu a hmuta a alakanga chu lung chu zo ti tak taka lo changin Suzume na hmu chuan a phukhop maya rang taka thla in zote po chu atlan chete de a ti chuan kongkhar po chu kharle te lo chuan school a chuan a valet le a school ava thlen chuan atlaya wangin a than te chuan lo chei ve liam liama ambula chuan va thu vein tukver lam han hoi chuan anra le lama mekhu ni om tak lo zam chi ai chu a hmuwa a than te bula chuan kang mai a chuak aniang ti in tukver lam chu a han ko hmu a a than te po chuan rang takin an lo in ve a ma se engma an hmu lo thu an lo shila mekhu chu chang zelin alian to hlea Suzume chu man hmu takin a thil hmu lampan chuan atlanta a anuwa chuan kha kongkhar a hmu atanga lo chuak ani ti ava hmu chuan konga atopa khan kongkhar chu khartumin alo be ve meka Suzume a hmu chuan le vat turin alo shila kongkhar atanga thil chuak chu a first cha em wang chuan chupa po chu a leng dora Suzume chuan vakai tho vetin chupa chuan le vat turin le a hlom thu chu alo shila ti chuan kongkhar chu khartum chuan na beile ta a Suzume po chu le mai lo chuan chupa chu ava pui ve te zoka ti chuan chupa bok chuan thu engmo hi chamin chabi a ngonga or chu ron engwa ba in kongkhara chuan a hol lu na chu a ron lang ta a ti chuan kongkhar chu khar thein chabi chuan akal ta a chu vele an bulvel chu ron engle warin thil chu a ron pangai le veka katia kongkhar tuma an beilai khan mipa khan aban chu alo tina a Suzume chuan an ina shwaya aban chu tomsak chu atum ta a khatiang thil a thlena wang khan lir alo ngin pha vak chu ni in anin lampana an kal lai ti chuan mi te chuan anin chelai te chu siamin an lo sei ve no a ti chuan Suzume chuan chupa ban chu tomsak pa chuan thil thing te kha a umjia alo zota chupa chuan khatiang kha zona kharpui zel chu a hna ani thu lo soin chutia kharpui zel lo chuan khovel chuan a chha pha thei thu alo shiboka ama chu inhmel sha tirna nein a hming chu suta munna kata ani thu te chu a shila chuta inhmel sha tirna an nei lai chuan zote hi an tukvera chuan lo lonin Suzume na hmu chuan ei turte alo beya ti chuan zote chu alo chung tamaya Suzume chu felati thu le
angai na thu chu alo soya sota chu enin an konga thu chu alo shil boka chu vile sota chu abodai meya Suzu mei na zon kwa lai chuan thutpha chhuata lo let ring chu aron chita a sota chu thutpha chuan alo changde chuni in zote tlan chha chu a ta a Suzu mei chuan chutia anin chu zui ve ngalin kongka bula anute na lo biak na po chu chang chaman lowin atlan chuaka chutia thutpha nun nei ni taka zo te ne na in chu mi te chuan tha an lo la a social media lama chuan an lo poster ne samaya ti chuan e hi me lampan tur longa chuan anin luta sota an mana hantum chuan an bula longte a chuan zo te chu azwang thata dai meya chutia an man thei tak silowa chuan longa chuan an ra mai angai dona Suzu mei chu anute in lo bia in na azo chuan Suzu mei chuan do lo shilin a chanu te ina arya tur thule lo ngai to lo turin ashila anute chu alung oi lo hleya rang taka ho hal tu chuan ashila Suzu mei chuan khol chu da in sota bula chuan akala aitur avakenga mase sota chuan aril cham lo thu lo shilin sota chuan kha zo te kha tlanga kong khar honna chabi ani thu alo shila Suzu mei chuan chu chabi chu phoin kong khar pu kha chu wanga in hong ani thu te chu soin zo te chuan an chia lo thu alo shil boka Suzu mei chu inthiam lo hlein ngi da malo dil ve boka ti chuan ei tur te chu egin amu hil ta a atu ka chuan Suzu mei chuan a phone chu enin an zo te thala kha social media chuan alo dar na sameya chuta chang chuan a na chui chu an tum ta ani chuta chuan Suzu mei chu hoturin atia zo te chu ama azun mei tur thu alo shila ma se Suzu mei chuan lo nyalin chutia thutpha kal thei mi ten hu chuan boina atam mai tur thu alo shila ti chuan sota po chuan shithamin Suzu mei puina chu alo nyal du ta bik lowa zo te zung tur chuan an kalta a chutia an kal lai chuan Suzu mei chu motorcycle an hnunga lo tlan thom chu sha in alo tlam pel hloma chu vele motorcycle chu in so palin athil phur ser khum te chu alo thladar davek maya sota chuan an pya loka sarang chu rang taka vala in serkhum lum chu an lo dan saka aphur tunu chuan lum thu te shilin a in hmel shat tirta a aming chu chika ani thule high school akal ve mek thu te chu alo shila chutia an ti lai chuan an pya lok tlanga chang chuan ahmania an mu ang mei khu lo zam chiai chu an mulia man mo taka tlanin an hnunga chuan chika khan scooterin alo zui via chika chuan Suzu mei chuan enge ati don shelo ma se aman mo mel ema wang chuan akal tumna chuan shwai atuma Suzu mei in an kal tumna a han soi chuan chika chuan chu mun chu leimina wanga achat vek to thu alo shila Suzu mei chuan an kal tumna tak ani thu soin kal zel tur chuan ashila amon ba thlen chuan sota chu Suzu mei ko ta changa zuang thlain kha mai khu an mu ching kha mimizu ni in chutiang thil alo chwa chuan lirhing na satak thlenin alo chwa na an khar phui wat lo chuan chatna na satak athlen the hi alo nia sota chu man mo taka tlanin alo chwa na middle school ro san to lam chu apana ti chuan alo chwa na kong khar chu khar an tum ta a sota chuan Suzu mei hne na chuan amain akhar angai tur thule chabi chuan akal angai tur thu alo shila ati dan tur te chu lo shilin imit kha thing wang la heta lo kha sato chin te thom le anma ni chu mu in ishe thai anga ti in alo shila Suzu mei chuan sota soyang chuan hantia chu ve school no pangte chu mu in until soi te chu a she theita a ti chuan chabi rot na tur chu lo engwa wa in alo langta a Suzu mei le sota chuan an khar theita ani chu ve le mimizu chu bawin thil chu aron pangai le veka chutia an khar theita ka bang chuan an hlim dun le a chutia an nui dun lai chuan zo te kha lo lang le in Suzu mei chu alo faka kong khar dang a in hon le tur thu soin atan le de ya Suzu mei chuan chikai te ina ra chu dilin chikai chuan alo rem tia anute nen chuan animbia a anute chu alo lung oi lo na sato maya
chu zu mai in call ada hnu chuan chikai chuan chu ei turin alo kawa cho chu an ei ta a chu ei pa chuan chu zu mai chuan an chung ko chan chin ti chu alo shil ve a anei kham chuan mu turin anim bot se a an mut pa chuan chikai chuan engti tura local nge ani ti azo chuan chu zu mai chuan soi mai tur a shelawa chikai chuan a soi lo pon a poi lo thu le engthil po ti se mi poimo tak ani arin thu te chu alo shil ve boka atu ka chuan chu zu mai in thila ei lai chuan TV a anzo te lai kha a huwa man ho takin sota kai tho tum chuan akalta a sota chu a han thing vela a har thei silawa chikain an har theilo chuan fop mai ro tia alo shil kha shi chuakin fo chu atumta a ma se top thotin a mui omna ber po chu a she theilowa ti chuan sota chu lo harin chu zu mai chuan da phone chu a han hua sota chuan zo te omna chu ko be ani thu lo shilin chu zu mai chuan chika hna chuan lom thu te lo soin chika chuan a thomno te alo ho tira zote zong tur chuan an chuak le ta a motor changa khunga an din ring lai chuan ro na sa taka lo surin bus ngak tur chuan bus stop lampan chuan an tlana chutia bus nga kan thu ring lai chuan motor pakhat hi lo tlanin a khal tunu chuan chu zu mai mu chuan bus alo khen har tur thu lo shilin a motora chuang ve mai tur chuan lo shila tunu chu rumi ani rumi chu kobi lampan tur ve tho hi alo nia kar hnunga chuan a fa te pani hi an lo chuang ve a ti chuan kobe lampan chuan an tlan ta a ti chuan rumi chuan message dongin a message don na han en chuan anau om tu chu a local theidon lo hi alo nia na tho turel nei bok nen suzume chu bese nei tak hian ava ena ti chuan inan thlen chuan suzume chuan na fa te chu a om saka a fa te chu an lo nin hlei khop maya suzume po chu a chaw vek to sota na mu chuan pui ngai ni kha ti in aron chuka naw pang hawin an mu chuan mak an ti hlea achunga chuan thu in sota chuan a tlan kwal pui hloma suzume chuan adada kaima alo ti ve wata sota chuan nang chu ni lo alo tia naw pang haw chuan achung theitela ni hi ti in mak ti takin an lo ena robota an ngai ani ti chuan anuwa chuan naw pang haw po chu an lo mu hil ve ta a rumi chuan suzume chu lo awin bara an boi deu awang chuan puiturin lo nge na suzume chuan zote mi kara lo chu ve ring chu a hmuwa zote po khan suzume chu aron hu veli atlan chuak da wata suzume chuan ve ngalin sota chu a kau boka tukver changa lo zuang kha in zote chu an uma zote bulam ba thlen chuan zote chuan suzume en ro ti in mimizu lewin siam chan mek kha akoka man mo taka alawin siam na lam chu panin amusement park ro san to atanga lo chuak chu nia an ba thlen chuan mimizu chu ferris wheel atanga lo chuak ani ti chu an ba mu theya dajin khan nom ti tak hian mimizu lewin siam chan mek chu alo ena sota chuan zote so kalau mananga nangin kongkhar so lo vakharo ti in until ti tum ti tur chuan an tlanta a suzume chuan kongkhar chu khartumin na beita a sota chuan zote chu ala ve mek boka chu vele amusement park chu lo engin ferris wheel chu avir chan tamaya suzume chu ferris wheel la lovin man tang ve changin achunga alon chuan amma a kongkhar a khartum laia athil mu angkha mu in achunga chuan anopan lai mu in abula chuan anu a hotel ve boka achunga lu chu atumta a chuti lai mek chuan sota khan zote chu alomana mase suzume ava en chuan boina atok ti ava mutheita a alampan chuan puitumin ava tlan tanghala suzume chu athil muwa khan valutin malzol takmaya akal mo in ti chu ataka chuan ferris wheel a khan lo la ringin akal zel chuan atlamai dona mase akal thui man ma chuan sota chu vatheng manin suzume chu ava awa aron har chuak ta a sota chuan pot chuak watin gate chu an khar theita ani sota chuan gate chunga chuan engi a hmu ti azo chuan phaizol nuam deuh a hmu thu alo shila
Sota chuan chu mihring damlai te kalve theina ani lo thu te alo shila ti chuan Suzu Mei chu Rumi te ina chuan avalet le a Rumi chuan alo ngai to hle hi ania ti chuan eitur te chu pe in a eita a Suzu Mei in a phone han en chuan an te chuan message somnga chuang zet mai hi alo thona anu te chuan Suzu Mei chu zon alo tum hi ani ti chuan mutpa chuan Sota chuan a chanchin chu a shila Sota chu university student ania a zirzo vele a zirtir tu ani du thu te chu alo shila zirtir tu na exam po hetiang thil vela wang hian a exam lo pha thu te chu alo shil boka Suzu Mei chuan makalo ti hlea ti chuan an ti nu chuan an mut lo chakin an mu hil ta a chutia an mu thil lai chuan Sota tak chu lo langin alandan chuan a taksa chu khovel tak atangin a hlatial tel ni na langa chutiang thil a thlenna chan chu zo te ina a chunga a thil ti wang khan ani Sota taksa chu thil engemaw hian alo tawma a tawm zo man ma chuan Suzu Mei in alo ko thoma chuan a harta a Suzu Mei chuan alo fop hi ania ti chuan Rumi chuan railway station a vatha in Tokyo lam pan tur chuan rela chuan nan chuang ta a Tokyo an thlen chuan Sota chuan kalok duna anei thu soin dor pakhata hian an vakal ta a ta chuan Sota in cha bi hi an lo pe a Sota ina chuan an kalta a Sota chuan Mimizu chanchin inja na chu lo mu in a chanchin le engtianga ronin siam nge ani chu a shila Mimizu kharna chabi chu pahni omin pakha chu Darjin lungzo te a ron changta kha ani thu te chu a soya thil shang chu a shila ti chuan lekabu pakhat hi enin Sota chuan omzia om lo thu le apoimo lai te chu a in thai chat vek thu alo shila apu azo angai tur thu alo soiboka Suzu Mei chuan ipu mo alo tia Sota chuan apu ina enkol seilen thu le apu chu an pia lok damdo ina a thu chu alo shila alandana wanga apu tilung oilo chu lawin a hmudu lo thu alo shil tel boka chutiang thil te an soilai chuan kongka kek thom chu lo omin Sota ai omti ka shiania lo alo timol mala Sota chuan Serizawa ani thu le ahmel shat ani thu asoya Suzu Mei in kongkhar ava hon chuan Serizawa chuan makti tak hian alo ena Suzu Mei chuan Sota ka zan ani thu chu soin Serizawa chuan teacher employment exam na a alo lan lo thu soin Sota abyak thek vele ama chu shilvat tur le yan singhi abat chu pitura lo shil tur chuan a shila kalmai a hantum chu an phone a chuan learning warning chu aron ria chu vele Suzu Mei chu pona chuan thlakvatin an bul nei loka Mimizu lo in siam mek chu a hmuwa Sota nen chuan hmu takin an chhuaka Mimizu in siam na lampan chuan an tlanta a chutia an tlan lai chuan Darjin kha an bula lo tlan ve in Sota chuan a le ta a mi te chuan an lo endu khop maya Sota chuan Darjin chu manin chabia changle tur chuan a shila mase motor lo kanin Darjin chu atlan cheta a chuti mek lai chuan Mimizu kha lo chang zelin asang to khop maya chutia an en mek lai chuan top thutin relo te a chuan an phone a chuan learning warning chu aron rile tamaya ti chuan warning po chu aron top ta a chu vele leinhoi rel konga chang chuan Mimizu chu aron chhuak le cheu maya Sota chuan a chabi pahni na khan a chel zo lo thu le Mimizu pumpuya aron chwa tur thu soin Suzu Mei ne na chuan kawakalange ti in Mimizu lama chuan azwang thata a Suzu Mei po chu zwang thabe ngalin midang ho chuan Mimizu chu an hu ve thei silowa chutia Suzu Mei zwang thla chu mak an lo ti hleya chuta an mak ti na ti zwal turin Suzu Mei chu hnoi lama tlalo chuan chunglama a thlok chhota a Sabaho chu thil thleng wang chuan an thlop sup maya mi te po chuan makan ti khop maya Suzu Mei chu Sota ke a chuan lowin man tangin Sota chuan lo pot chawa Sota chuan tingei lo chuan thak ve a alo tia Suzu Mei chuan Sota avon na chu a thla a chu vele hnoi lama chuan a tla vun maya
hanin man tan te chu tumma se a in man tang thei si lawa chuta chu wazwang thave ngalin awa puimana chuta chuan ama chu wan tlat turin atia mimi zu chu changlian zelin tokyo khopui chu atwam chuak vek to a chuta chuan dajin chu an man wata thiltheng chu an ti to wat angai thu chu asoya dajin chuan suzume chu lo awin mimi zu chu atlak vei chuan khovel chu a chet tur thu chu alo shila Sota chuan dajin chu man tumin atlana ma se thuipo tlan ma chuan atlo top maya suzume chuan vapom vatin dajin bok chuan mi pui tam tak an thi tur thu chu soin suzume chuan hetiang thil thleng hi tito vat ro ti in chabia changle tur chuan shila ma se dajin chuan a theilo thu le chabi ani to lo thu chu asoya ab anbula chuan wazwang thla in sota chu chabi ani thu chu asoi tamaya suzume chuan engtinge kan ti ta kang ati chuan sota chuan kashi thamta atia ataksa te chu aron khalchana chera ka chanchia khan kema hi chabi kani hei hi ka topna tur ani atia ataksa chu akhal ta veka dajin chu local le in khaka sota ni to lo alotia sota chu mimi zuwa chuan aso wat lo chuan khovel chu achat tur thu a shil ngal zat boka suzume chuan sota chu kawin harte ativak waka dajin bok chuan sota ni to lo alo tile a nipui tam tak an thi tur thu lo soin chu vele suzume chuan harsa te tak chung chuan sota chu mimi zuwa chuan a han sota a mimi zu po chu abo ngala suzume chu ta thavon vanin tuya atlata a tichuan suzume te tlai chu lo langin anu in a thut pha a siam sak lai chu alo langa kha thut pha kha a te tlaya anu in a birthday present atana a siam sakhi alo ni a suzume chu lo harin lein hnuai ni om taka hian alo oma ama loka kongkhar liam pui amu chuan chulam ban chuan atlanta a kongkhar pon lam tlanga chuan sota chu alo ding ringa manmo taka vakal chu atuma ma se kongkhar amu masak ber atuma au mang khan kongkhara chuan alu thei reng reng lo maya abula chuan dajin chu localin suzume nena chuan company chau kanita aronti hamhama suzume chuan manin sota chu palet le tur chuan a hanti a dajin chuan ka theilo mishing ani to lo alotia suzume chuan mishinga chantir le ro alotia dajin chuan anania ti in mimhangai lawami alotia suzume chuan ka hwa che kalbo ro minlo beto suang che atia dajin chuan suzume mimhangai lo ti in alandan chu a in thlaka akalta a suzume chuan kongkhar chu kharin chabia akal ma chuan sota chu achan chwa ngei tu thu soin achabi chuan akalta a tichuan leinhoi atanga chhuakin sota pu muturin hospital a chuan akalta a sota pu chuan enlem lo hian sota chu a hlo chamani mo alo tia suzume chuan thlaraw te khovel kongkhar chung lama a hmu thin na a akal thei dan tur chu azota a sota chu chhana du thu te asoya sota pu chuan thlaraw te khovel chu mishing dam lai te ta na kal thei ani lo thu lo shilin sota chu chan thei ani to lo thu alo shil boka ma se suzume chu a beidong du mai lowa sota pu chuan kongkhar chung lama athil hmu thin te azo chuan atet lai a hmu thin thu le anu thi to chu a hmu thin thu alo shila tichuan sota pu chuan suzume chu anau pan lain thlaraw te khovela chuan abau to nia arin thu chu lo shilin anau pan laia a kongkhar hmu chu azona ngai tur thu alo shil boka suzume chu sota ina khan valet le in a inbol faya kongkhar zong tur chuan akalta a konga chuan sota ina a hmu sir zawa kha a hmuwa suzume chu lo bia in akalna tur alo zota kongkhar azon tur thu suzume in alo shil chuan sir zawa chuan sota izong don tiro kara hian lo ludro atia suzume chuan alo du lawa sota izong ani chuan kalokal veang ti pa chuan suzume chu apota
chutia anin nial lai chuan Suzume nute tamaki khan lo hmu in Serizawa chu an ina local mipa a chuan ngain Suzume chu kalsambat tur le police a call tur thu chu lo soin Suzume kalpui mai a han tum chuan Suzume chuan lo du lowin kara chuan na luta Serizawa ngai na shelo taka lo entu hnena chuan kalang atia Serizawa po chuan ba deuh nuai hian ole alo ti ve a chu vele tamaki chu kara chuan lo lon ve in Suzume chuan local ve lo turin atia chutia anin hnial boy chu mi te chuan Serizawa chu ler tak hmu hian an lo hmuwa seat hnunga chuan dajin kha lo chuin top tur chuan a han ti hloma phok shu hian an ena tamaki le Serizawa chuan zo te chong theimo ti in makti takin an ena Suzume chuan an kaldu na chu mepa chuan enin chumi hmuna shwai tur chuan Serizawa chu ashila Serizawa po chuan zan ina kan le tle man don lo ani mo tinwa no pa chuan atlan ve maya konga chuan Suzume chu amu hila tamaki le Serizawa te chu titi in an chanchin te chu an soiduna tamakin Suzume a enkol chau chan dan te chu soin chutia an soidun mal lai chuan tamaki chu amu hilta a anua chuan khwa chu lo dur khopin ra aron sur tamaya tamaki chuan amator chung chu khu mai tura a hanti chuan amator chu achan be ba khi alawin khu theilowa Serizawa chuan ala chalawani hi ti in anui maya tamaki chu lung oi lo hleya chutia ra asur tak sia chuan thilte ain an cholta a tamaki chuan a tho puipa ama lo du ruve deuh tu chu bia in an chanchin te chu a han shil veya a tho puipa chuan chutia an mishat ngai lo bula kaltop chu a hlo thu le a him lo thu lo shilin basa homai tur chuan a lo shila tamaki chu Suzume bula chuan vakalin engwanga ina ho chu du tlat lo nge ani ti a zo chuan Suzume chuan soimai a har thu a lo shila ishe thiam be lawang ati chuan tamaki chu thinrimin basa an ho tur thu chu asoya Suzume chuan ama chu homai tura shilin minzong turin ka tilo che ati chuan tamaki chuan ngai to zale ariru ati ha zia chu alo shila Suzume chuan khatiang vela bang khana lom ka tho iti pik the em a hantia chu vele tamaki chu awm dan chu ranin thlakin Suzume wanga tuntlinga pasal al nei lo thute ama wanga abwa chin zia te soin nu nei lo nau pang enkoring ka boya khang khatilaya ko hun zong kha bimpe kirle vekro ti in aina chang chuan chhuak turin atia Suzume chuan awm dan chu lo shi thiam watin tungei ni atia anute chuan sadajin alo ti tamaya dajin kha lo dak ve in Suzume nute hnunga chuan zote dum lian tak hi adloading ve ring chu ni in dajin chuan awa zuada chu vele tamaki chu atlunnoka Suzume chuan awa boy poivata ti chuan zote dum lian tak chu kara chuan lodin zote panga ya achang zuita a tamaki po chu lo harin manhmu taka in chunga tlanin Serizawan alo hmu chuan thil thleng chu alo zot vata tamaki chuan thil thalo tak a soi thu lo shilin a chap zuita a ti chuan atu ka chuan Suzume in a soina lam pan chuan an tlan le ta a Serizawa chu ama a chung no in Suzume hena chuan zote hian chan om lowin mi an zui ngai lo a hantia chu vele zote dum zo kha lo chong le in hemi chuma hi chuan tamaki le Serizawa te chuan an chachiang ngang maya truck lo kan nen chuan in chu chepin kongkhang lama chuan an tlan liam ta a ma se wa nei thak dewin an tlan liam nu chu alo sang lutuk lo nen in hliam an omlowa amator chung in khu zo thailo pu a thata ni na lang alwin khu thei veka ma se Serizawa chhuak tur chu akong khar chu aron tla hlok maya Suzume chu konga chuan chawin motor pharden chu atuma ma se tuma unloading du lawa Serizawa hena chuan KM inza ke kallanga yang ti azo chuan KM somni vel alangai tur thuin alo changa
tichuan na bak chu keya atlan mai tur thu soin lom thu te shila atlan zui ngal mai a tamaki chuan an sira cycle lo tungat mai chu la in azui ve ngala suzu mai nen chuan imphurin an tlan ta a tamaki chuan I hmangai ber zong turin ni chuak tiro a han ti chuan suzu mai chuan alo phan samaya mangai na lamani lo tivatin alai lu tu chu abyang ti chu lo sen beka tamaki chuan ama jana athil soite wang kha ngai damadila khatyang kha ngai to ve chin ma se angai to reng lo thu te shilin tuna hian kumsom pahni ral nuwa ivoi khat hole na tur ania ti in a she zui mol mala suzu mai thil zon kha atet laya an ina an kongkhar kha lo ni in chulam pan chuan an kalani ti chuan inam va thlen chuan suzu mai chuan anau pan lai te kha amit thla a anin chu lo to lawin suzu mai chuan kalo ho e ti in aluta a ti chuan an kota le chu lain athil da thatna chu alai chhuak ta a suzu mai chuan kongkhar chung lama athil mu chin te chu alashat the thu soin aderia athai chatna chu kewin ashe chhuak le wara chu vele kongkhar azya na kha kewin kamu manga ni lo atakani ti in anbul luka tawar omna lampan chuan atlanta a kongkhar zonga a hoi kwal lai chuan dajin khan lo awin atet laya a hmu kongkhar kha alo hmu a suzu me chuan dajin hena chuan kha hun chung zong khan kongkhar omna kha min lo ko hmu china ni mo ti in lom thu ashila chu vele dajin chu zote dom dewa khan alo chang le ta a suzu me chuan kongkhar chu hongin thlaraw te khovel a hmu chin angkha a hmu le a lumai a han tum chuan tamaki chuan lo kawin akalna tur chu alo zota suzu mei chuan ka hmangai ber buturin ka kaldon ti in azwang dutta a zo te pani te chuan zui ve in achunga anvalu chuan mimizu lian luk tuk mai hi anva hmu a kongkhara chwa chu atum ni na langa sada jingkha zo te bar lian dewa changin mimizu chhuak tur chu alo danga tichuan suzu mei chuan sota chu a hmuwa tichuan hnuai lama chuan atla thlavon vona dajin khan suzu mei chu tomin an tla thlata a suzu mei chuan dajin chu a that le thatlo azo chuan dajin chu lo mengin suzu mei icha im alo tia sota omna lampan chuan an tlanta a anom na mun chu akang na samaya tichuan sota omna an va thlen chuan suzu mei chuan sota chu po chwa atuma dajin chuan sotai po chwa chuan mimizu hi ata chhuak mayang atia suzu mei chuan pelo kema hi chabia chuan ka chang mayang ti in sota chu ke tho chal chu alo tuma dajin chu chukla in suzu mei chu ava pui veta a suzu mei chuan sota memory te chu mu in sota khan thi chu alo hlau ve hle a thi ka du lo dam ve reng ka du alo ti mol mala suzu mei chuan kepon thi kala du lo ti in sota chu a fop ta a chu vele sota taksa chu lo langin aron harta a suzu mei chuan a omna huna chang chuan alo pot chhuaka anom na thlang lama chuan anlum thata a suzu mei chuan ampe luka dajin lo le dreng chu a hmuwa man mo taka tlanin avalaka nga dajin chuan izo te kani theita lo tuna chuan minda le toro le atia lunga khan achang le ta a chuti mek lai chuan sadajin khan mimizu chhuak tur chu alo dang ve meka sota chuan suzu mei chu ti dan tur chu shilin sota chuan thu acham mol mala suzu mei chuan chuta cheng chin te chung thom te chu sha in anma ni chu a hmu theita a chu vele sadajin kha lo tlan phein ani pu kha chabi panina alo ni ve renga ti chuan sota nen chuan mimizu wa chuan an thil ken chu chunin anti top theita a anom na chu aron engle wara ti chuan anbula chair lo le teng chu suzu mei chuan na la a an chhak loka chuan naupang hi an hmuwa suzu mei chu vakalin chu naupang chu anaupan lai alo nia suzu mei chuan han kawa naupang chu lo hoin naupang chuan anu omna chu alo zo ngal mol mala anu chanchin te chu alo soi mol mala
Suzu mei chuan na tok ti na va ko a mase Suzu mei kwa na changa tal chuakin naupang chu atlana anu chu ava ko le vak vaka Suzu mei chuan tingin na a shelo hlia abula chair chu vala in naupan lai hne na chuan ava pe ya naupang hne na chuan tuna hian engtiang po in lungai ma la ila thang lian zelanga I hmangai tele nangma hmangai tu che an la om chewa ti in a hnema naupang chuan tunge ani ti azo chuan inak tu kani ti in alo changa ti chuan naupang chuan chair chu pomin kawngkhara chuan aluta a ti chuan sota le Suzu mei te po chu chuakin kawngkhar chu an kal le ta a Suzu mei chuan anrala le mei tura ati chuan sota chuan kawngkhar dang le inkhar kimlo omte khar a khar fel nuwa alo tlo le ngei tur thu chu a shila ti chuan thil chu pangai le vek to in Suzu mei po chu school kal turin a chhuaka cycle chu khalin atlan le ta a sota a hmu masak ber na khan sota chu tok le in kalo lom le a che atia